Awle, ka channel lo thlir tute zawng zawng in zavai in chibei leh vek ule. Vawiin chu hei April thla tira kan rawn hawng, kan rawn thlen ni leh a hnu zela kan hun hman dan te ka rawn ti lang dawn a. He video hi rei tak ka khawih ngam lo a, a chhan chu a tam zawkin kan hriat angin kan rawn haw tur kha ka chhungte pawh an lo phur ve em em a. Ka nu in min duhsak taka ka tana ka ei tur kan huana chawhmeh lo la kha a che sual kha a ni a. Khami hunna han kir leh kha ka hre em avangin ka edit lawk ngam ta lo va. Chu chuanin ka video dang zawng zawng te pawh ti tang chho vek a, mi thenrual tha te nen hun kan hmanna te leh min duh min duhsaktu hrang hrang te leh Aizawla kan chhungkua a hun kan hmanna te pawh edit lovin an awm ta vek a. Chu chu ka nu in hei min han fuih a, tunah chuanin ka nu pawh in tawngtaina zarah rilru leh taksa lamah pawh a lo hma a lo sawn em em tawh a, ka nu zawkin han dah ngei ngei rawh a ti a, chuvang chuanin min fuihna avangin tihian kei pawhin chakna neiin Khang hun lai ti mail a kan rawn thlen ni tang khanin ka rawn kir let leh dawn a ni i ti tawh mai ang. Tin, hemi kan rawn thlen ni video dawtah te pawh hianin a remchan dan ang zelin kan hun hman dan hrang hrang te kha ka rawn chhuap chhuak ka rawn chhawp chhuak chho zel dawn a ni. Awle, tunah chuan hei min duhsaktu hrang hrang leh kan channel te lo thlir thin tena airport ah te kan beisei phak bak a min lo lawm dan te leh tin chumi hnua damdawi ina kan tlang phei te khang a hun kan hman zel dan te kan rawn chhuah ni Atangin i lo thlir ho vang u. Awle hei kan hmuh ang hian kan in chu kan rawn chhuahsan ta a, kan kan ran te Orpington te ho pawh kan thiannu Cho i Taiwanese nu khan a lo enkawl dawn a. Tichuan hei New York a John F Kennedy Airport ah kan rawn thlawk chhuak dawn a ni, atangin kan rawn thlawk chhuak dawn a ni a. Tichuan kan tum dan chuanin John F Kennedy Airport atang hianin Delhi Airport kan rawn pan dawn a ni. Delhi Airport ah hian kan thlen tlai deuh dawn avangin zan riak tur kan ni a, tichuanin zan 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 lai velah Delhi kan thleng kha a tuk zing Aizawl flight rawn la leh tur ang kan ni a, chu chu kan tum dan chu a ni. Aw hei kan luggage te kan han book fel a, tuna kan awmna hi nichina kan sawi ang khan JFK, John F Kennedy Airport, New York a airport lun leh lar em em mai a ni a, ah tichuanin hei heti tang hianin kan rawn thlawk chhuak ang a, tunah hianin hei airport gate kan pan mek a, kan thlawhna turah kan lut tawh dawn a ni. Tunah hianin ih kan rawn kal dan tur hei ah thlawhna chhungah kan awm tawh a, ah kan Kan route tur kha ka rawn ti lang dawn ni khi New York atang khian thlawh theihna kal zel khi kan hmung a, tikhianin Atlantic tuipuiah rawn kalin tikhan kan han thlawk chho zel ang a, tichuanin darkar 14 atanga 15 inkar zet kha tihianin Europe khawmualpui te rawn kal tlang zelin Eastern European lampang ho ram chungah te rawn thlawkin tikhan hetah Pakistan chungah Russia lampangah. Chuanin chumi dawh Pakistan lampang chungah tikhanin Delhi kan rawn lut thla dawn a ni. Eh kan rawn lut chho dawn kan ti zawk dawn em ni? Chutiang chu a ni a. Ah darkar 14 ah zen zawn eh kan rawn thlawk chho dawn a. 15 tiin kan ticket ah chuan a inziak a, mahse tunah hi chuan 14 a inti a. Eng pawh ni se le hei kan rawn thlawk chhuak tan ta a ni. Tunah hianin New York khawpui chungah kan rawn thlawk chhuak mek a ni. Kan phur hle mai. Kan chunga thil thleng tur te kan hre lawk lo va, eng pawh ni se la phur leh hlim takin hei kan rawn thlawk chhuak phawt chu a ni. A hmawse leh Zopari pawhin hei thla an la nasa mai. New York khawpui hi chung lam atang hian a mawi ve thin em a, thla an han la ve a ni. Awle hei hun engemaw chen kan han thlawh hnuin Zopari pawh a muhil a muthlu nasa mai a, lehlam lehlamah a thle tawn vel a, chhak lamah khianin ahh midang daih an thu a ti tawh mai ang, lehlamah hian Amos-a tikhan an darah hianin a thle kual tawn vel a ni. Aw hei New York hi kan rawn thlawh tan ta nia, kan thlawk zel a tuipui chungah tichuanin Europe te Middle East lampang te kan thlangin hei tunah hianin New Delhi kan neih tawh hle a ni ah Afghanistan chung velah kan awm mek a umm tah hian Delhi kan thleng tep tawh a ni. Aw hei kan thlen nan darkar khat tha zen zawn chauh awm tawh a, tuna kan awmna khawpui hi Lahore, Lahore chungah kan awm mek a, Pakistan a khawpui lian ber dawttu Punjabi ho khawpui chungah kan awm mek a nih chu. Tun hma Mughal Empire tih hun lai vel atang tawh a ram hausa leh ram lian lutuk kha a ni a, tichuanin hei Zopari te pawh a hnung lamah hianin an thu duhna an unauin keini a hma lamah a pa nen Tikhuan Lahore khawpui kan hawi thla a, Zopari pawh a u nen an lo inthut thleng tawh a nih hi hei. Awle, ka sawi ngei ngei ngai tlat mai si chu hetia kan rawn thlawh mek lai hianin ka nu kha kan huanah chuan a lo che sual tawh a ni. Tichuan keini hian engmah hre lovin tihian kan rawn thlawk mek zel a phur takin awle hei Delhi kan lo thleng dawn ta a, Delhi khawpui chungah chuan kan rawn her rem ta muai muai mai ni. Tunah hianin kan tukverh atang pawhin Delhi khawpui eng pe un mai te pawh khu lo lang tawh a. Tichuan rei lo te ah kan tum anga phur takin kan phone te kan han on anga kan chhungte khawl hlan te kan nghak hlel tawh a ni. Awle, darkar 14, darkar 15 dawn kan han thlawh chhum lo chat lo a kan han thlawh hnuin tihian tluang takin Delhi airport chu kan rawn tum thleng a. Tichuanin message te chu kan check nghal a, eh call te kan siam dawn a, ka nau message a lo awm a, ka nu che sual tih te kha a lo dah a. Tichuanin kan call nghal zung zung a, amaherawh chu thlawhna chhungah kan la awm a, eh a niin kan rilru ha hlau bawk si, chiangkuang khan engmah min la hrilh lo a. Tichuanin hotel lama hotel kan luh ve leh a, immigration te tih hma bak eng nge bungraw lak te la ngai kan nih vang khanin hotel chhung kan luh ve leh inhrilh leh inhrilh chiang leh turin kan inthlah tha hrih phawt a ni. Lily lo thleng e i lawm em? Umm i chhungte i hmu chak tawh em? Umm. Hei Delhi airport kan thleng a Hrangchhuana Pu Hrangchhuana Mizo pasel tak mai in min lo hmuak a e khai tunah hian a motor lam panin kan kal mek a ni hei hetah hian a ni in kan hmaah kan hma a hruai a hetlai ka hma kal hi hei Pu Hrangchhuana Delhi pasel lutuk mai amah hi. Manipur chhuak Zohnahthlak dik tak mai Sailo Lalthlah a ni a hei min lo hmuak rup mai a inhriat lawkna pawh awm ni lo awm lovin thiante connection atangin hei Zohnahthlak nih hi nuam thin a nia ti hianin a car ah min hruai phei dawn a ni. Heta mi e hei a car chu e va lian tha dawn ve kan leng ang. Aw bungrua kan ngah em avangin hei Pu Hrangchhuan ha motor lian car lian nei hi Kan thianpa ama faka ten min kawh hmuh a, ani hianin tihian car service a nei a, ama ama motor ngei ama khalh ngei a ni a, a sirah hian a phone number kan rawn dah bawk a ni. A rin tlak em em a, tihianin hei Samuel Samuel's in neitute ah Puma faka leh Pima hmun te number kan rawn dah bawk a, anni hianin kan bungrua te Aizawlah min thawn sak vek dawn a ni. Awle, airport bul maia kan hotel thlenna tur chu hei kan lo thleng ta a tah hianin darkar li darkar nga vel lek kan han chawl hahdam ang a, a tuk zingah flight la leh mai tur kan ni a tihianin Pu Hrangchhuan te nen pawh helai hmun atang hian kan han inthen phawt ang a, a tuk zingah min rawn lam leh dawn a ni. I hming khan sawi leh lawk la. Stephen Hrangchhuana. Aw, in nu hming kha. Ramengmawi. Ramengmawi Keifang Maengi. Aw, kan van lawm nak tuk zing ka i hmu dawn nia aw. Aw. Have a nice day here. Awle hei kan thlenna tur hotel kan lo thleng ta a Zopari te pawh an mutui bawk a an fresh khawp ang tiraw Zavi. Hei kan unau pa fel tak mai Pu Hrangchhuana a rawn thleng leh vah tawh mai a, nizan te i mu hman em? Mu hman e. Eh va han lawm awm tak, kan tan hei a rawn in pe a, vawiin chu min hruai phei leh dawn ni hi aw lei kal ang u inthiar ang u aw. Aw kan sawi ang khan ti hianin Puma faka te hnenah bungrua hi min phurh phei sak nual ang a, tichuanin airport ah min han hruai phei dawn a, aw le airport chu kan lo thleng ta a, Pu Hrangchhuana te nen pawh tun tum atan chuan kan inmang tha ta phawt a ni. Awi khawi mi ni vek tawh ang an tam ngawt ang. Hei Delhi airport kan lo thleng chu dosa a Zopari te hi South India lehkha zir thin tih takah an ei chak tawh bawk aniang masala dosa an order nghal a e khai a va tui dawn em a maw se ei chak tawh em hei hming min lo hrilh thei em hei enge sambar coconut chutney thank you um sawtah sawn a pan a lo nghak a. Aw lo va kal rawh rawn kal leh ro aw dang alawm thank you bhaiya kha put puah maw i dosa chu tui dawn em enge hriat chhuah tih nei em khawi lam nge hriat chhuah e school kal lai maw khawi school nge kal thin khan sawi zuai la. Montfort a South India. South India maw? South India an kal thin lai chuan zing tin hei hi an breakfast a ni thin a, vai chaw te chu an ei thiam alawm a Mosa te chu. South Indian food an hria a, North Indian lam an hre bawk a, Maharashtra ho food an hre bawk a, Bengali an hre bawk a. Umm masala chai is good? Okay, I'm very happy that you like it. Hei lassi an ei dawn bawk a, sweet lassi. Tui dawn hle mai, enjoy ruah Zopar. Tui takin. Coconut chutney kha tui tih em nang? Kha a va lut tha duam ve Zopar. E hei a pa pawn a rawn chawi phei leh nasa mai. Wow thank you oh this is my dream. Lut tha duh hle mai Zo pawh hei a half duak tawh mai. E a mawsa pawh chei teh tawh hle mai. Awle, hetia ei tur te kan han ei zawh hnu hian kan han thlawk chhuak a, tichuan tunah chuan khu kan hmuh angin Mizoram tlang mawi em em mai chungah kan lo thlawk leh tawh a ni. Ah, eng pawh ni sela, ah kan chhungte khanin airport ah an vai mai a min rawn hmuak tur an ni a, kan tum dan ang a nih angah kha chuan amaherawh chu hetianga ka nu lo chetsual takah chuanin Ka nau pahnih, ka naute pahnih chauh an rawn kal dawn a, ah mahse keini hianin ka nu nat zia leh ka nu serious zia a condition chiang kuang tak kha engmah kan hre lo a ni. Chuvangin rilruah pawh hei dam leh mai tura ngai ang khan kan awm a, ah tichuanin airport chu phur takin kan han pan ti mai ila ka beiseina nen tihian kan tum thleng dawn ta a ni. All passengers kindly remain seated. Cabin crew disarm all flight. Thank you. A va sa tha ve. So daddy. I phur tawh em? A nuam dawn em? I phur tawh em? A pi dam lo chu hriawm i ti em? Aw tunah hian hei a chhung kan han lut tan a bungraw nghah laiin ah naupang te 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 au zo pari bulah an lo kal a. Aw helai hian hei tleirawl fel zet mai a lo kal a, ani hi a hming kan han zawt lawk dawn a ni. Hei tunge hming kha Bawia? Rinmawia. Aw Rinmawia'n thla lak pui a. Aw awle kan lawm lutuk aw ka inhmu leh dawn nia aw. Aw hei a nusiami te nen thla an la a ni a maw Sale Zopari. Aw. Ini pawh i nu subscriber kan ni ve a. Oi kei chu ka che mai. Lakpui ro naupang kha ka rawn lang ve tho nakinah aw. A nu ber zawk in kan lo zawk chu maw. Keini te chu kan chul tawh em mai. Zopari kha kan lo. Aw Zopari te nen khan. Ka rawn ding ve aw ni leh thei. E. Rora san chai pui chu ka lak pui dawn. Min lak zawk. Nge ve le kha mi lo hmeh sak ve. He la Zopari te kan ding e. Tunge hming kha? LP Thara. Aw LP Thara. Army a. Aw ni maw lo en zel rawh aw. Kan lawm lutuk kan lawm lutuk aw. Awle ka rul e hei Zopar te pawh nu nen a inhmu tawh e. Awle, vawiin hi hun remchang a la in kan channel lo thlir thin tu te zawng zawng hnenah lawmthu sawi kan han duh a. Hei Lengpui Airport a rawn kal vang vang a kan lo haw dawn tih lo hria te bakah thla lo lakpui a kan channel lo thlir thin tu te zawng zawng hnenah khan thinlung leh tih tak zetin lawmthu kan sawi a ni. Aw khawiah nge hetlai hian ni aw. You know, I was looking at old pictures today on the on the. Aw, Lengpui lo thlen takah chuan hei Zoparity unauin hetlai hianin chau leh sawhchiar vel ei ngei ngei an duh a, thingpui dawrah hian kan han chawl lawk dawn a ni. One, one, two, three. One, two, three. Chicken. Chicken. Oh. Aw le ka hmet theuh mai. Aw e aw chibai aw thei e hei ka lo meh phawt ang chu. Khawi camera kha ka lo hmet ang. Aw ka hmet theuh mai. Aw. In va han ti lawm awm tak. Oi kei chu ka che em mai. Aw. Oi ni maw ka van lawm ve chu nge e. A maw sana duh mai thei. Pa pawhin thiannu thar a chhar a, umm a thiannu hming kha tunge a ni kha a thiannu hming Veli aw hei Pi Veli thingpui dawrah kan chawl bawk a Lengpuiah umm. Awle, tunah chuan hei thingpui te pawh kan inzo ta a, Aizawl lampang kan pan dawn ta a ni. Amos leh Zopari pawh thingpui dawrah an chawl zauh a, a tui maw Zoe? Amos nang tui ti em? Aw in fel in fel. Hetlai hian hei ka nauten chawhmeh lei chho an duh a. Aw hun te kal deuh tawh vangin hei hmanhmawh deuhin helai lengte bazar ah hian chawhmeh kan han lei kawi zuai dawn a ni. So how was the trip? Very good. Long trip. Long trip. 15 hours from New York. And uh, we stay overnight in Delhi. We're gonna stay 2 weeks. Zopa Amos came here Christmas. Now I'm here. Monsoon is the worst. Aw heta ka pi Zopari chengkek pe tu hnenah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. An va rawn tla thla ve hei chu. Awle, hun te lo kal deuh hlek tawh avangin kan bungrua nen hospital a tlang mai tha kan ti a, ka nu hmu turin ka nu chanchin kim chang hi engmah te hian kan la hriat theih loh vangin ahh a hmunah kan thlen phawt loh chuan keini hian kan hrethiam dawn lo a, tunah hian I_C_C_U ah hei doctor ten min duhsak em em a, ahh doctor Jehovah hi ka nu doctor bik a ni a, tichuanin doctor Jehovah hovin ahh kan chhungkua ten thla kan han la a ni. Tichuan ka nu chu kan han hmu a, hei min duhsakna leh luh min phalsakna zarah rin ai teiin a lo insawhna a ti mai ang, a spinal cord a hma ka lo sawi tawh ang tho khanin L three leh four kha a lo sawh a, chu chu nili hnuah zai a ni dawn a ni. Aw le eng pawh ni sela hospital atang hianin tihianin kan kal mai ang a, in lampang kan haw tan leh tawh dawn a ni. Aw Trinity Hospital pawnah hei kan haw hmain ah kan channel lo thlir thin tute nen thla kan han la ho leh luk a. Aw ka nu kha ICCU ah khan tawngtaina te kan hman sak a, a chhungah khan awm phal a ni lo hrim hrim a, tichuan ka naute pahnihin a bulah hianin building hranah An awmpui a, pahnih bak awm phal a ni lo a, tin keini pawh hei zan hnih mu tha tawh lo kan ni a, kan bungrua te nen kan han haw phei phawt dawn a ni. Awle Trinity Hospital atang chuan hei kan in kan han thleng phei a, chhungkaw nu ber ka nu awm lo chu a ruak huai mai a, kan tum ang pawn kan awm lo a, amaherawh chu hei Aizawl ni tla tur Mizoram ni tla mawi em em mai chu inchungah kan han en lawk a ni. Awle vawiinah ka channel min lo thlir sak leh vangin ka lawm em em a, next video ah te Mizorama kan awm laia kan thil tih hrang hrang te kan thlir chhunzawm zel dawn nia, vawiin atan chuan ni hman nuam ang tha muttui leh vek phawt ule.